Malsawmna Daifim clear tu te in Java in chipai ka buk ve ka cheu tun truma pathian thu kan ngai tua ho tur chu Thinlung robawm tha ti ni pathian thu thiang hlim chiarin lo ngai thlak chun zomang u luka bung ruk chang somli le panga a thu kha lo chiari la mi tha chu ana Thinlung robawm tha ta thil tha te the chuak thina mi sual chu ana Thinlung robawm chia ta thil chia te the chuak thin a Thinlung a khat liam chu a kai na soi thin ani si a pathian e thu malsom ro se amen ole helai hian ali so Krista chuan mi tha chuan a Thinlung robawm tha tangin thil tha pe chuak thin tin a lo soya ole bible a hian mi tha tam tak mu tur an oma chung zinga chuan dor ki hi kan hriat lar te zinga mi ani ome ole dor ki chungchang kan ngai tua kan han en chuan dor ki kha a hausa ti kan hrelo ani ama ro chu a Thinlung robawm ro chu a thiang hlimin hausa emani ti kan hre the ni dor ki chungchang atang hian thil phal na hi sum le pa ya a in ngat lo ni ti chiang takin kan hre theya Thinlung robawm lamani ti hi chiang takin anuna tang khan kan zir chuak thei ani tin luka bung som kan en chuan samari mi tha chungchang ron lang le ni helai thon thua hianin mi pakhat suam mang tok a oma suam mang te chuanin an soi sa a liam na tak atuar ani ti kan hriani ti chuan konglai a let renga chan tu anom mai lovani maro chuk hun reilo te a chuan pui thiam pakhat chulai konga chuan ron kala ma se chu hliam tuar chu a tran pui do na moti lain kongsi ra hel dei mai ni ti chuan a nu loka levia chi ron kal velea o pui thiam tiang tho khan akal san vele ni ti kan mu ni ti chuan luka bung som chang som thum pathum thum li kan en chuan samari ramami tuemo azin kalin a om na chu alo thenga ati a mu vele a khongai ta ema ti ni chu a ma local pui thiam le levia chi kha chuan kongsira an kalsanani an pen sanani maro chu he samari khwal zin ero hi chuan a pel thei thlot lova a khongai ema an ne na vakala apema te chuan hriak le wai na leya atuama ama sachunga chuan a chuan tira khwal buka akal puya a en koltani ti in chang som thum le palia khan kan hu chun som ani ole samari mi tha khan anei bik wangin kha hliam tuar kha atan pui ani reng reng lo anei lo zia le anei bik lo zia lan chen na em chu a en kol naman an tum sak phota ti chuan kha khwal buk en kol tu ne na khan adang chu a en kol naman dang chu nakina karon pele mei donia ti in akal sanani ti kan huni ani na taka chuan a en kol naman kha apa nge ni mo ole a Thinlung kha samari thin mitra Thinlunga kha a thiang limin mitra tak ani zia atar langani mi felle mitra tak ani zia kha liam tura boy som dana tang khan apuang chuak rengot mai ni ole mitra chuan a Thinlung thatna te chu a phor chuak thina ni tiani kan Thinlung a hian robawm tha zok le thalo zok a oma
ni china pathian thu thiang lima kan ngai thak ta kang khan kan Thinlung robawm atra kan phor chu azok zok hian kan mi zia a pholang thina ni tum khat chu German ram in thendar lai khan East German ho khan an bol hlo te chu West German ho ram ribula chun an chupai treu mai ni ti chuan West German ho po chuan bo man khon khom ve treu maya chuan East German ram ri chunga chuan an vada ve treu mai bokani bom pangtina chuan mitinin an nei ang to kan pe ti hi an tar theu boka ti chuan East German hoin chu bom chunga thil om te chuan han hon chuan ei tur hlir alo om treu mai ni ole heng mi te pahnia hianin tu zok hian nge thil tha tia tu zok hian nge an robawm a thil tha te chu phor chuak ti chiang takin kan mu the ni an thil ti tang hian an ril ruput zia tlang pui tur po a hriat thei ngal bokani East German ho khan an Thinlung bol hlo zia an pho chuaka West German ve thunge ro kha chuan an Thinlung thiang lim zia le mitra an ni zia kha an pho chuak thungani ole lalisu Krista nung zui tu kan ni na kong ha po hian mi ten keima ni Thinlunga hian kanom dan le kan chezia te hian Krista nun moi le chanchin thra hi mu an chak thina ni hlasiam tu chuan ti hian alo phua chuaka mi ten min chiar min thlir renge ka dan zong zong an hailo Krista nun moi le chanchin thra keima hian mu an chak thin ti in alo phua chuak ani ole ni tin kan nuna hian Krista nun moi lan chua tir tur kan vani cm ti ro Christian te hi lali su Krista nung zui tu kan ni ang hian kan trong kam mandana te kanom dan le kan chezia mang hian Krista nun moi pho chuak tu tur kan ni a lali su Krista nun moi tak hi mi ten keima nia muan cha ka wangin lali su Krista nun moi ni tin kan hun mana hian kanom dana te hian I pho chio chuak thinang u ti hi voina kain som na ni lalpan athu kan soitak te kan satan malmin som sak theu ro se amen